July isom pariat kumsanga zakua somret pakhatania Brookfield Connecticut muna hian eton Lorraine Warren tenu pa chu Gladgel chungkua te chuan anfapa kumret mi David Gladgela Thasual demonic entity in ati boy wang hian anlo pun hi alonia anmani puitur hian David anu le pa kaltale Judy te anfanu nebi le biel pa Arnett Johnson te chu an telve boka eton Lorraine Warren tenu pa ron thlent ma hian harsana tam takan lo tok toni ti chu in chunga bungrua lo tar nei nuai tele banga kutin riam taka hamna nu mani om tak lo om te chuan ati chiang viau mai David chu mutha damtir turin Arnett Johnson chuan arum lama chuna ruaya heti lai hian Father Gordon chu arung kalve chi boka ama chi om David chuan aruma chuan thomna tak mai hi hre in a hlau lutuk chu ring tak chuna ron awa David au thoman hre chuan arum lama chuan manmok tak chuan an tlan khoma thimjing atang hian David churun tlan chuk thutin chemte hian apa ke a chuna ron chun saka rang tak chuan Ed Warren chuan David chulo man beta Lorraine le Father Gordon ne na chuan rang taka exorcism kalpui ngal tur chuna tia David possess tu Thlarau sul chu achak thokhatani ti an che vela thil umte ati dar chum dana tang po chuan a chiang reng maya ako chunga Thlarau sul chuan David taksa chu maksak tak hian aron ti koi kual vela heti lai tak hian Lorraine chuan vision danglam tak hi lo neya David possess tu Thlarau sul chuan eta po chu be boyin avazuana Arnett Johnson chuan David chulo man betin David possess tu Thlarau sul ne na chuan ama jok chu possess tur chuan atia Arnett Johnson an ama possess tura chutia soizo nu reilawa chuan an boina chu ronre dukin David apo chu aron thavele tani Lorraine chu apasal chuta let reng eta lama chuan manmo tak chuan vatlanin eta po chu reilawa chuan ni korhelo chuan a om zui ngala damdoi in lama chuan manmo takin an roi ngala doctor te chuan chik takalo enin alung lama harsat na anei thule investigation an nei angai thu chu an lo hrila atu khwalovar chuan Arnett Johnson a chuan abiel nu debi bula chuan sumlama harsat na nei deuh ma se an tan Brookfield chua san vat chu a thatarin thu chu lo hrila hetiama chia ina omla hian Arnett Johnson a hian chuata serial box sama a lo chilai hi wa muwa thil dang lama thleng ni chu na hri a ma se chung tang chuan saju churun tlan chukin a tho huai theiani chuta banga hian thil ong hi mu in ambi don lai tak chuan Peter tunge ti po hriat lo hian aron zuan thut maya a chin churun in thlakin Lorraine chu Father Gordon a hian damdo in lama hian kom turin aron panchila Lorraine chuan Father ne na chuan gazebo muna antle rolaya anin ton chaudan te chu alo hrila arne thingkung zar thlak tu hian tu ver chung lama hian ramhoi Peter kha mule in tlema a chen so chuan ain tipal lo chawani na po chu thok tui lovin in lama chuna ho zuya heti holai tak hian ambiel nu debile an in nei tupa Bruno te chu an lo om ve boka damdoi in lama ni khorhelawa mureng to eta po chu run har chukin afanu Judy le anupui Lorraine te chu an lo lom hle meya eta chuan lau thong tak hian Lorraine bula chuan kha Thlarau kha David taksa ni to lovin Arnett Johnson taksa a zo a to thu chu alo hrila Lorraine chuan rang tak chuan bek po chuan tum ngala mase anin ne tupa Bruno chuan ring taka tepa playa wang chuan ambek na po chu an hre thei lova Lorraine ngai thathelo chuan police te chu bengalin Arnett Johnson te in lama kaltur chuan alo hriat tira kha Thlarau sula wang khan Arnett Johnson taksa chuan danglam na churun omtranin athil mu le hriat dan te po chu arun danglam trana debile an in nei tupa chu him tak chuan an lama Arnett Johnson a hian an in nei tupa Bruno chu rampoi mu chuan a mutatlat maya athil mu sul chuan Athat don tlat ni chuan a in hri a chimte chu la lokin anin nei tupa Bruno chu a chemte chuan a vitlum ta ni Arnett Johnson a chu kongpuya hian thisen kai nuang le mengda waroi hian arun kala anin nei tupa chu voisomni pani zet mai Arnett Johnson a hian alo vit chu ni in tan inan da nu hian debi chuan khamitruma thil thleng rap thlak takha so in khamitrum khan ama mela Arnett Johnson reng a omlo thu a soi chuak ve hialani etle Lorraine te po chuan Arnett Johnson au kil chu mu in an in nei tupa ati hlum lai khan Thlarauin a possess lai ani thu le
ama du thu renga ti ani lo thu chuan hrila masela thu nei tu te chuan thil soi mek chu eng tin ngen oi ta kang le September ni som pakwa kumsang ka zakwa somret pakhata chuan achung thu chu rel tran chu niya Arne Johnson a ukil chuan a client chuan a du thu renga ti ani lo thu chuan soya masela thu nei tu lampang chuan an pom mel te chiam lawani etle Lorraine te chuan David Klezela te chung ko boina chu chik jok chuan hanjir chawin he thil hi exorcism an nei ma thlanga liam ta tanga lo in tran to kha alo niya Klezela chung ko hian in thar lu lutin an phur tlang hle maya David apo chu an in thar lu lu tura chuan tlan lutin bedroom a chuan water bed pakhat hi lo oma khuma chuan lonin a in fiam ji nga la heti in fiam la hian a omna water bed chung lama chuan eng thil muni hi a om tlat ni chuna hria a kuta khum chuatan khoile don lai tak chuan kuthirun lor thutin David chu aron pot ta chim maya a hlau lutuk chu a tre chel chul maya ne a chungte a thil mule hriaten hrilla chuan a tute mala chuan an oi sak box si lova erle Lorraine te chuan water bed omna chu enin an thil mu chua chuan a thong tlang khop mai uluk tak chuan khum omna thin lai chu an han en kula carpet noya chuan in noi lu thlak na hi alo om reng chu ni in Lorraine chu in noya chuan flashlight nen che chuan alu thla a chu in noya chuan setani khau in thoina wistotem te chu alo oma chung thil te chu a thalak na chuan thla chuan la a etle Lorraine te chuan David chu Thlarau solina a possess thina ni thule tuna chuan Arne Johnson na jok chuan chu Thlarau sual chu a pai tak thu te chu an han soi chua ka Father Johnson na chuan an mani pui thei turin kasnar chu ko muwa Father kasnar hian satanic khau chu alo be chiam to thina an chanchin po a hre chiang view rengani etle Lorraine te chuan kasnar chu an thalak te chu han mu tirin chung thil te chu satanic khau na thoni ti chu a hre thiam nga la Father kasnar chuan basement pakhata hian etle Lorraine te chu roi luta chuta chuan an che tele totem na tho thei dan rang te chu a hril fi a satanic doi thiam ho chuan setana le ramhoi te chu bia in thisen mang chuan anin thoi thina an biak ber setana chuan malte po som ve thin ani o me Father kasnara chuan etle Lorraine te pula chuan an thil ti mek chu a hlom om zia thu chu lo hrila ma se Lorraine chuan arin phak ayana sa in thil hlom chu an tongna sa tawang ti chuan Father kasnara chu a hril vele thunga zel lampang kha lo lang vele thungin arni hian chuat hi alo not meka tipal thil thu in a chuat no na bucket chu ati tupal hlo maya chharatum lai chuan tuimani hian khum hnui lama chuan chu bucket chu alo ti lu saka chuta lai churun thimin ril ru chiang lo omna wata a ompui pakhat chuan arni chu tu chi nge ni ti a hriat thu chu arun suya chuta anhung lampang atang hian thlasual eng thilemani hian aron rek thut maya tha tumin aron beitai moti mai turani an cameraman thin Drew Khan etle Lorraine te chu lo bi in Denver muna police detective pakhat chuan an khe sang chi chu alo ton to thu chu ran hrila police detective chuan etle Lorraine te nu pa bula chuan an thil ton chung chang chu lo hrilin thlali liam ta Khan Jessica Strong le Katie Lincoln te an bo thu chu lo hrila an nuwa Katie ruang chu mu in Arne Johnson an in nei tu pa Bruno a vi ang chi Khan Katie hi voisom ni pani lai mai chu vi aloni ve boka tun thleng hian Jessica ruang chu mu alani lawa thu nei tu lampang ten Jessica te chen na an en chuan etle Lorraine te nu pa in to ten dang lam tak mai get gel te chen na in hnuaya an muang chi kha alo om ve boka Debbie le David te chuan Arnie Johnson chu zel lama chuan an vatlo duna David chuan Arnie umdan chu a hriat thiam pui thu le a hre umdan te chu alo soi ve luama detective chuan etle Lorraine chu Katie ruang an charna hmuna chuan a hruaya a hmun an thlen pat chuan thil rap thlak taka thleng ani ti chu a hre thiam nga la Lorraine chuan vision danglam tak hi run nei chuta chuan Jessica le Katie te chu an run langa Jessica chuan a thian nu Katie chu voisom ni pani lai mai chu alo vita Lorraine chu ramhnoya chuan Atlanta chim maya atnunga chuan eta chuan theilo chuan alo ve troka a vision nei na tanga aron har chuale meu chuan ko sang tak mora hian alo ding reng towa chuta eng thile muni mu theisi lo hian kham ko tang chuan ron potin atla man tre pa masela eta chuan aron chan mana Lorraine chuan tuimong thuk taka chuan
Jessica ruang chu a om chu ringa thuni tu lampang chuan tuimong chu dapin Jessica ruang chu an la chuaka motel lama an thlen lai chuan Debbie ten khan in be in Arnie Johnson a chu Thlarau sualina alati boy thu le in ti hlum tura ati thin thu ta chu arun hrila eta chuan Debbie ne na chuan Father Gordona betur le Arnie Johnson a chuan thil thalawati lo nan vet tlatangai thu chu alo hril boka anin bek top ma chuan line chu arun lain kat zuya etle Lorraine te po chuan an chia chu a ngei thu le chu an chia chu ti to pangai ni ti chu an hrethiama Arnie Johnson a chuan Father Gordonan tuithiang hima pek kha alo huma chumi mang chuan Thlarau sul lakata a him thei chu a in be se ani etle Lorraine te chu Palmeri Funeral Home a chun lut ru in Jessica taksa chu enruk chun tuma Lorraine chuan mithi kun dang le puam ul mai chu an vuana Lorraine chuan vision chu nei le in thoina hmun ni om tak altar hi arun langa chulaya chuan bati ta chu an chitlar thlu maya satanic doi thiam pakhat hian Arnie Johnson a chu thil thalo tak lo ti tir tumin an doi mang chuan ama le ma chu loin ti hlum tir hi alo tum me ka ma sela wa nei thlak takin Lorraine chuan chu thil tum chu aron ti hlo chama chu satanic doi thiam nu in thoina chuan an omna lama po chuan na tho chu alo la nei ve tlat mai an om mek na funeral home light chu aron thim tamak maya mithi to lian pui mai chu etan laita siam that lai chuan Lorraine be tur chuan arun tlan pheya eta chuan Lorraine chu lo pomson mana ni lo se chu kha mithi to lian pui mai khan arun bo chil man don ti na niya den takani Lorraine chuan satanic pui thiam nu chuan an mani chu a hriat chet to thu chu arun soi chuaka Debbie le Drew te chu be popin malak dan tu thajok chu an ngai tu chho me ka Drew chuan Lorraine bula chuan Renaissance hun laya witchcraft an perform na thin lekhabu pakhat hi alo hmuwa witchcraft an perform na hmun altar chu ti chiat ani chawin an chia chu ti top thei ani ti chu an hmu chuaka heti man lak dan tur an boi pui mek lai hian eta chu nikor khelo chuan atlu le tamaya room lian le thim do ri nuya hian eta chu arun har chuaka ama chuan kha doi thiam pitar nu kharun in narin eta chu arun ti thaya mithi to lian pui khan eta chu arun bein eta po chuan alo be let ve a ma se tak tak rama chuan eta hian anu pui Lorraine chu tha tum chuan alo be hi lo ni in eta chuan gletjel in chu ama in satanic doi thiam ten chena tanan mang thina ni ti chu arun hre chuaka etle Lorraine te chuan in chunga chuan satanic doi thiam ten to te man lo da chu an zong kuala eta chuan pangpar hlui to takan khoina chuan satanic doi thiam hawin to te man lo da chu a hmu chuaka an phakang tok chuan doi thiam nu chena chu an chui ji zela Jessica Khan atotem kha Fairfield University tranga anei ani ti chu an hre theya chuta tranga mun hlawak lawa chuan satanic doi thiam chu a chengang ti chu an ring thiama Lorraine chu Father Kasnar hena khan vakal le in apui na chu avadit leya Kasnar hian basement a chuan Lorraine chu hroi thlale in heta hian athuruk top khok chu aron soi chuak ta ni Kasnar hian fanu isla I occultist satanic puithiam chu alo nei reng chu ni in Father Kasnar hian afanu chu Thlarau sul lakatranga ahum himnan witchcraft tele ati top dan te chu alo zir chiang fo to thina chunga thil hriat tele a hlau thona te chu afanu po hian alo hriat puya afanu vena tumna lutuk lama afanu zok chu doi thiama chuan asiam ta hlau thungani chu an chia chu ti top turin in thoina altar chu an ti chia ta ngai thu chu apa Kasnara chuan arun soile boka an mek na basement chung chu churun ri in chu thil chuan islai chu arun letani ti ati chiang ta viau mai altar omna ni ngei tura ngai kongkhar pakhat hi Kasnara chuan Lorraine chu ko mu in flashlight hi peya altar chu ti chengei tur chuan a hril boka Father Kasnara chuan pathian rongbol tuani na anga a hlo chama wang chuan ama nu na chu lola ka tum me ka ma sela heti la hian afanu satanic doi thiam islai chuan a hong churon zai saka Lorraine po chuan altar omna chu wa mu chuakin chu altar chu alo len ema wang chuan ama chau chuan ati che thei mei lawa druale eta te po chuan doi thiam omna chu lo rin zon thiamin Father Kasnara chena in chu man mo tak chuan eta chuan ron pan nga la ti lai hian Lorraine le doi thiam islai te po chu an lawin ma chon me ka Lorraine tan chuan tlan chen na kong chu a to lawa ma se Athat tumna chu alo lain veng ve thei ram rama eta rongkal chu islai chuan lo mu masa in spell chu alo kasna na athil mu chu diklovin
Lorraine chu tha tum chuan a ta chim maya heti lai tho hian arni kha thlasol chuan apum puhlum chuan lo possess chu alo tum ve mek boka Father Newman chuan exorcism chu local puin arni chuan amanu na chu dar thlang them chuan lo lak chu alo tum le meka debi kha man mo tak chuan rong kalin Arnie Johnson aban chu alo von be saka islai chuan in thoina ritual kha lo nei zelin Lorraine chuan eta chu lo be popin doi thiam ti boi mai mai ani thu chu hrilin anin hmangai na chu achak zia chu lo hrilin bele tur chuan alo fuya eta po chuan a thei top chuan lo beletin doi thiam nuin a doi na po chu nei in altar chu chia in Arnie Johnson a Thlarau sualina ati boi na po chu a top zui ta ni satanic doi thiam islai chuan etle Lorraine te chu ama ngai chuan tha chu tuma ma se ama bek thin setana chuan ama nu na chu alak sak ta zo kani eta hian altar mai chama an thil poimo ber pakhat chu an museum lama hian alo da tha a Arnie Johnson a chung thu an rel na chuan etle Lorraine te chuan debi chu an troi oma Arnie Johnson a chu thiam lo chan tir ni in kum nga chung zel tang tura ti ania Arnie Johnson ale debi te hi in nein tun thleng hian hlim takin an la du na ni a final scene chuan eta hian Lorraine chu anin ngai zon tran tira anin den na mun gazebo angkha alo siam sakin alo muwa ti chuan a thon thu chu a top ta ni